Kei chau ti lo chueng tika ma midangan lu ve thei lo tur thu ka hril chuan hre thiam lok lo a han hria thiam ta ka ero chuan biang sen vek khopin a lai ngal thei nia mole aril ru chak lo ve na lam takani hmele ni e ama hi chu ka ta bik liu liu lo mani ani reng bokang way of life bung som pakuana ziek tu lal hruai tluanga truth always win Mosian Israel fate ai kupta ramatanga hruai chuango ngo lai chuan keipo chulo tel ve in a phur ate chuan kalo tanga tuithi sana chantir lai te khan makti berbera kalo tang bok khawle chung upuanga wanga ai kupta mi te lo chiat lai te khan kei chukan thren ompa nen lo lama kan lo fe dun dai maya engma po kan tong ve mi lo ni thum le zan thum te meu mai khua thimero kha chuan kan lo boi pha ve lek lek ani kha ma se kan emergency light lian lutuk mai kha kan fu lo maya kan in khat mup mai chuan thren om te ho nen kan om deuh thup zel a battery an hiam tia khua po chu lo eng ve ta hlo ani kha fatir ti hlum lo thlen kha chuan ka hlau ve ani ka fapa kha thiang ti ka lo hlau khop maya ma se zo suwa kha local hlavin kan kong ka bianga chuan beram thi senaron ta ta ka fapa chu thi ve ta lo ani ka vahan lom tak em ai kupta kan chu san nuwa mosia chuan tuipui sen chuan vochat tarup mai le kei chu ro pui le mu nom ti pola chuan ka lo tang le man mo to mosia chu kan ngai sang hlu mai ani tuipui chu ka fat nen kan lo kan ve zela rale lam ka thleng trep tia chuan kanu du tak mai chuan miron soi nok noka ka har ta dai tuipui sen khaminan kan fel tir lo se ni tur ka kan zo man trep sin le nidanga min kai thola ka hrengai si lova tu kin taka min ron kai tho tamai chu ka hre thiam lo hle a mela chuan mang an nai nga mo takhi ka mutel tlat le ngal zui enge moni ngai le o tun hnai waya eng thil lian tham ngei ti nge thil poi tak khoi nei tamai em ni kanu ani hre thiam lo hle eng thil poi lam pang mo poi lian ka khoi po ka va si lo ve a ka ti le thu mi tu te mo poi soi te nem mi thil ruk sake mo ang chi ho te kanu chuan ati le ka van hre thiam lo em ve eng thil ngei hria ta tu poi ma ka soi reng lo wa mi thileng ma po ka ru hek lo chu ba ka ru ngai bok hek lo ka thin chu rim ve de wani ani chuan muang lovin lo chuk watang che atia ka chang zui ta lem lo kanu bok chuan lo chuk wat ro tuna khon police mani lo kala an mudu che ati chuan ka tho ve ngal mai bok hre thiam lo le makti tak chuan kanu chu ka zui thla a in hnuya chuan ka pa le police pani po chun lo oma ka pa po chuan a hria thiam lo mel hle nangma hiam ni lal rin noma tiamin zo chuan chu ngei chu ka mingani thu ka hril ve mai bok kanu chuan eng thil nge ni tanga ya thil om zi hi ka van hre thiam mai lo ve o hre thiam lo tak tak ti hriat la tuk hian pakhat zok chu lo zot ve ngala ka pa po chuan makati hle mai eng thil ma phei chu lo la zot ri lem lova ma se a mele ro thung chu zo na hlir in a khat vek ni in ka hria keile police te chumin melton zak ringot thil poi lian tham tak khoi anga min ngai palang ti ka hlau hle ani keipo chuan ka hre thiam meu lo police me lo lang turin ang thil dik lo nge ke hian ka ti tak mai le ka tho a hian mi poin sa tak ka lo khoi tamai am ni le ma se ka tho a thi voi khat ma soi tur la om ngai si lova ka han ngai tu ngel nuwa po chuan police lo lan na chan tur o mang thil leng ma hre thei mai chuang lo mi tu te mo hian an thang kama min ta lo tiran tum deuh zok nge mani don le chu po chlo ni ta se chu tiang thil ka chunga han ti du mai tu rom ang chu tu man om ka hre bok si lo min haya niang tiringot donila ka mingpum nen lam min ron thur chuak ang nal bok si eng po chulo ni te se kala hre wat don thoe police pakhat zok chuan eng dang ni loe kapi he in tlangwal ni zan din thar veng lama thil eng mo thleng chung changa thu zo fiangai tlat mai sia office lama kan han kalpui lo ka ngai ni
ngai tu om thila ni hran lovania kan ti turang ang kan ron ti mai tru la ni hi dam thluam chuan alo tia tuna chuan an local chan po chu ka hre thiam ta chi ni zanami ka chirpa kha thitamai em ni le thita ni se chumin ron mandai to om sia police hola chuan engemaw thu kan zot fia don min tilek fang si thu chiang hria thun lo nga chu ka mabak le ti thei om chun na ni ringot ani chuan khonga in min lo ngak lok ula kan in siam masalok ange kati chuan lo o ve ma in karum lama in thak tur chuan ka kal ngala kanu chuan ka hnunga min lo zui ngal zat bok thil ti sual lian tham le poi tak ka nei chu hrelo ma ila chutia police mel meu han mu ta ka ro chuan ngai chu thazan theilo top mai upaten pan lawa thawa fungai lo an lo ti thin tak khamole ma se pan lawa thawan fulai ka mungun lutuk tlat to engemaw deuh tak chu om ti na ni nge yang karum kan lu rual chuan kalorin lockdown ang chia chuan din thar veng lama thil thleng vel chumin zot ta nge ye keipo chuan thatakin kalo hril fia mai bok mi pakhatin ma pui khadam doi engemani manga hrai ruin diklo takalo khoi khema tumpeka kawa chan na lama khan kut kan thlak deuh mole kati chuan makhian ti mel mai khopa ma se lo mang ang reng su thudik takan hria thuna chuan engkima fel le vek don alom kati chuan a thoveng ve deuh huai chuan ka hria ani chuan ni thil ti chuang po lo ni se thil dang thazok le midang te ven himna tur zok thil ti ni chuan engma hlo thon na tur om love thudika thup bo len thei tak lova chumi rual chi in dot po ding chang ngai bok hek lo engkima pathian da ma saberin ringla ani chuan i mamo na ati chakang che i ma thil lo thleng tur chu huai takin lo ma chon don nia kanu chuan ati zuya hring tunu tan chuan a makdon em tak bokani afa pa mangai le duat em poi panga khoi pola hriat ngai si lo atet lai po voi khat lek po thian te pencil ruk sak lo rin lo tak mai police sin thu zo fia turan ron hruai chu hria thiam har ve nge yang le hlau thon na polian bokang min lo ngak tu te nen chuan muang chang lovin police station lam chu kan pan ngala kan thlen chuan patling le nutling ba ka tlangwal pani hlimpuya u nau te ni ngei tur chun lo om ve ran to a min mu chuan min mel no lo hlom te oc chuan min ko lu tin engemaw min zota nangma hiam ni la rin oma chu oc chuan changdeuh tak chuan min lo ti ngala min zot tran ngal der ti nai moni le zo na zo don hian eng thu emo han cham kual vel masak le o makut ngat chunga hanin tiam kam vel masak angai lo ti nai moni don le ni kani alom iming soi ngei chu kei kani ti in ka chang ve ngala ni zandariat le dar ko in kar vela khoi muna ngeiom ti in min zot le a chung hun vela tak chuan din thar veng lama ka thian nu kal chuak hruai ho torin ka kal kalo ti le mai i thian nu chuan alo ko chenge nang mai ni kal eng thil ti turin ngei kala oc chuan ati le a sir hei chumi mal thil do ma lo mo helai hmun min ko chana ni in ka hre ho si lawa kalo tia alu alo bungut mai ani le lalhlim pui ati ming pui hrengai mi lem oc chuan han ti som le ngala chu tiang ming putur omang chu ka hrengai mi lo mai ol sam te chuan kalo ti achung te soi mangin ni zana khan nang hian lalhlim pui chu kuti thak deuh nual ni in report an ron the lut tlat maya chumi chungchanga chuan nge soi turin em aron ti ta hlol mai ni don tak ka pet pa khalal hlimpuya chu ni tak khamole ka hre chuak chi o nei sar i han soita ka chuan hriat chuak ka nei le si take in mi soi mek hian ka thian nu chunga moi lo tak mai che ta tho lai ka phok thuta ka thin rim ka in sum man loin kut ka thak deuh ngal mai ani ti chuan ka changa ani chuan eng tiang chin nge kut chui han thlak tak le oc chuan alo ti le voi khat kha chu maya khan ka hnek nge maya chumi nuwa chuan voi ni vel chu ka chhir bokin ka hria kalo ti ve mai chu zong chau chu mai kut thlak dan chu nia thir lam emo tiang lam chi emo po ni se man ruwa engemaw tal chui mang mi lo mo oc chuan min ti hu mai mang lo sar man ro lam chi engma reng ka mang lo
soi ang bak ka chu thil dang engma po thleng heklo ka ti nga la report thelu tu telam hian an soi mang chuan alua na takini vuangin an soi tlat maya chu thila chuan nge soi turi neem o si bok chuan atile nei te renge sar chu report lo thelu tu te chuan chiang takin dot mu hlu man soi ni chu voi khat te po ko vo hau lo a chirina lom ka chir jok ti in kalo chang ve fak mai engpo ni se I thian nui soi ngei po chukan ko ve photangai don ani chu tin lal hlimpu e po hei tu na chu na biak thei to boka naktuk lama office a hian local leng che khoya ma jin bo lo la kho chung chu san hi khapini ti hriala o si chuan a tia ole sar ti pa chuan ka tho ve ngal ka chu ma chuan kan hoi kual de ma sa a lock up chung lama mitang ho te po chu ka mu thei pindan pakhata chuan mi pa pani upat lam mel de to ma se rui trong ve thei takan ni ti hriat hlia mai chun lo om an zuin na mun vela in charin anin mel hriat thaviau nge moni thian thatakan ni jok ti po ka shelo loin ko dun rialin an lo mu hil nar dun suk mai anom na bangkil lama chuan reivak lo liam ta an deposit na hnu po alo vum thur bok abul chi pindana ve thung chuan tlangwal no pang tak pakhat ain na po alarei lo ti hriat lu tuka zurui ti hriat reng an man na po larei lawang ti tur hiring lu tuka outrial ruai chung chuan alo ve bok ka lai me che police duty chun lo ve po chu por fe ron out chen pa chuan ron chaukwal vel thina fair fight angam thu te chu laron tlang au pui lang nen kan me che police sila chuan ke chu me chia kani hi duty lai kani hi ti du ta bik lo chuan zurui pa au por vel chu huat to ka lo tling em bok an han in tin le ur thin a thian duty dang te chuan an lo dang lai bok pindan kil beraka mu thungero chu danglam ta deuh hleke mi pa ni lawin me chia ni te tlat han en mai chuan ala upalo ti hriat hle bok ain cheidan han en chian deuh ro chuan veng khat nula chuan vor chu ni lo chiang khop mai mi thilu men na le khohar in vela chuan awang ngotang karing ami than noi du dan le amai vela noi kual dan atang chuan an veng branch ke gp a treasurer ni na chel lai ni lo ti kamu thiam ngal mai bok ko san zai pola po tel kher lovang ani ro chu zuwa rui poin ka shelo bangkila chuan khup tomin lo thukak engwanga chulai muna nge ni te chu hriat a chak kati hanin zo ngotla chu thil ti chi ni box si lo nen kamit ngei mai chuan lock up nun chu ka muta a ka ve chak na mun po ni shrep lo top mai arim chero puisi a thing rim le engamarim ui deuh mai mix ang kati pon lama ka han chuak chu police pani hian patil pakhat zurui ti hriat reng hin ron mana alain ti pa mel em zui le ngal chutian ron kal de deadline tak chuan apatil ber chu ke che sual pal nge moni atol thuta zu mai rang lu tukaran tho ngal vutin het sala valkan tol thuk zu pek chule aron ti nui lo harate ka thian te pani po chuan ka chan chin chun lo hreve vata thian tha ti taka an thin rim ngalin an thu po ro rum nga thak hle ma pui chunga chu tiang chuan che ta thoa nangini lo chan na lama chu tiang chuan inom pha ta a FIR ten la thelut ngam zo kamo eng anga nge anin ngaya mangaya chuan ati hluai ni chu tiang chu kan ni ta ber chu ni ta khi ma se adik le thiam zok kani tho lom kalo ti ve a het tiang le mai tur ti hriata ilo khoi tliak rem rum man lo ni chu male bung ni thum vela chu mak mai tur che hi nia Victor ve thungin ron ti sa chem pui min leila chu em zonga ti chi don em ni kalo ti le ti hian rin lo do in police station a in lanangai pha dona chu lawa tuna hian buai nai to bel le ngat phei chuan sok bel hlek ngai don ani ngei chu mangai thungani chulam thil chu mong marin kan langai tu thadon nia kalo ti ve mai min thlop tlat thu an soya atul dan ang zela kata nanom tur thu pon soinon le bok ka hriat sama ni se bengin a hriat thar le ta ka chuan thian te hian lu zual nge yani
numoi le remi point ka chungchang velan hriat chuan min tranin an lung oi lo dun ve kher mai remi thin rim phei chuan a ke per deuh tan tan pa in hlimpuya chu sama ke vaka asam po chu pokol sak vek mai chak thu te chu ma ni om lo tak hian soi ve rap rapa chuai ro zong min ti hlimin nui lama min kai lut hlau thung a tru le ngai a piang ti turin an in pe reng thu te po min hril ve ngial kha thlan ti muang thi ne nun pui po chuan a pa hne na engemaw tal ti ve turin lo hril chu tum ve a ma se chuai ro zong trul ka ti lo ani ka hnar thei ta hram ani kha thu di ka oma chu chuan min tran pui mayang thu di ka nget ngai hlei nem baka nun pui pa te party hi ka tran lo le du lo zok an ni kher kher bok chu lo reng renga an ni party soi pui ni ai chuan zel tan po ka thlang fe zok an cm la hi sai pui mo in ti hian a chapoin ado he zep zo pro pui si in him nai lo chu ka du min mak zok han ngai tu chian deuh chuan keima zok hi ka van duai ber thin bik nge mani o ka hre thiam lo thin khop mai ka tum em le du reng wang ni bik chuang mi lo hian han ngai ven le soi deuh hak tham thom eng mo hi ka nei le nul mai thin zong ani hi zan lama chuan ma pui nen po chuan kanin bia a nak tu ka ani po chuan nu le pa tenen an lo kal don chuani tin ke po kanu le pa ten min kal pui bokang ma pui hne na kha na be ka beer in bang botola da kha lo mem ti ka zo chuan an en le phota ala om thu chumin lo hril chu thil chunak tu ka keng tur le evidence ta na poimo tak tur ani thu ka hril chuan a hlau thon thu te ama wanga police station pan nangai tamai chu hreomati in kalakain thiam lo bok nen nuam lo ti thu te nen chuan min hrila ain thiam lo lutuk thin hi chu hreom ka ti ve reng aril ru that le thiang hlim lutuk wang zok ni in ka hria atu ka chuan ke ni ko na dong tu te ho chuan chu ko kan ni na chu chang le turin kan kim tha tho khat to hle kan la kim chi alo dewa wang chuan kan lo lain nga khom deuh hloma chutia kan om lai nge nge po chuan an misul man thar ni om tak tak te hin ron lu pui zut bok chung ho chuan mel han en reng reng po chuan eng thil nge an ti sual chu va hriat pui kil kel lo ma ila engemaw tak dik lo le ti sual an nei ti ro chuan hriat hlom khop mel chedeu hian thil ti sual le mi pui han soi mai hin ching bi kem ni o ka ti mai mai reivak lo kanin nga le nu chuan member tel tur po chu kan kim ta hlimpui po chu lu tuam bur chuan alo tel ve bok kan vai mai chuan oc room ah chuan kan thu khat ta mur mai oc chuan fir the lut tu lam chu han soi tira apa ni om tak chu lo dingin an fapa chu chan le wang om lova kut ka thla ka wang le man ruwa mangana taka luwa ka vua chun thin rimin an lunga oi theilova ro rel na dikan du thu chu soi vei pang pang bok o an van laina tom tak em eng thil nge soi ti re ngain shelo do tani tat a khongai thak zoma keipo chu ka ding ve ta thil thleng mek chun fapa thiam lo wanga thlengani thu chu ka soi ma sa te te a in fapa hian ma pui hi dam doi na lo hrai ruya chumi churem changa mangin pong sual hi lo tumani trong kam moi lo le rap thak tak tak manga vo betin adu lo chung chung sual lui ni kha kamit nge hian ka mu ani thil poi lian zo ka thlen main ke ka lo lang ta si ani kha kut chu ka thak nge lom ka phareng reng lo ma se man rueng ma ka mang hau lo thung dot ka soe ni ngat chuan sai le pathian ka ngamanga chemte ka dol bokang man ro manga min pu thuk sha min tumani le ka phei khok bun kha pu mai ro ti in ka konfi khop mai apa bok chulo dingin thuoi om lo lu tu kani chu tu ma nan shai lovang ka fa pa hi chu tiang mi ani lo I thil ti soi ma mi tum na mai mai ni zok lo mo min ron ti le kherani chu mo le mai mai oc chuan ma pui lam chu hoin a han bi a ka thil soi vel chu thudik takani em ati chuan thudik vekani thu chu lo soi ve bok kei po chu lo ding ve le ngalin hei kapu fin fia na pom thlape ti pa chuan biara in tir bang ho le deran tox tam doi kor ruak chuata ka chhar chu kalek lang tawa wa mai
an mel chu mu theina chi ai tan ngal de re sir heng thil forensic lam hian en chiang thale se kalom hleang tin ka thu soi kha dik nge ni ti ponem hetin lo lang bokang kan ti le a ka tong kamal tin chuana den dan ana deuh ani mai thei an meng khup zul zul to tlat ui ei ruang mai mi sang sang local ve te chuan thil thlen dan chun hriat ang chuan an ron soi ve zel boka chu ba ka an choi khom na te berla khan man ruang ma ka man lo thu le man ro man mai tu rom lo thu te pon lo soi ve ta bok nen an chana cheta hle fin fi na lam la kan lo nei tha thokhat ke ni lamin OC bok churon ding chuak vele in FIR the lu tu telam chu han hrila in thu the lua hian thilin hre chiang lovin in thu soirin tlak lo hle mai police case nei te tu te tan po thil tha takani lova nakin zela tan po har satna siam thei tu ani hetiang te no in lo ni tak sia chuan nangma ni lam hi in siam remin ti top maidan se thamai long mo engei ngai dan nia a han tia hlimpuenu chulo dingin kan fa te kan tran le an thlawang kan hau lu ta le an thu soi kan lo oi sakringot maya an soya piang mai chu thu dika kan lo ngai ngal mi mai bok si nen chu ba ka damdoi pol ti lam reng reng kha kan lo sheve mi bok si lo ron ti in fa panhe na chuan ka thu soi chu dikem tia zo chuan hre takin o ti na na lu lo bu ve zeu marina le ma pui ta chung ko puin mai za om kan ti khop mai OC soyang khan in biak rem rami tum mayang umiang thukal lam le holama vain kan lo shelo ani nom lo ti mel tak chuan ron tia apa po chuan pompui ti hriat hle ma se keila chu ti mai mai chuan kalunga oi thei ta reng reng lo ding chuak le ngalin ka soi chho zui le ngal chu ni mai ka hriat chuan lo chuan ro rel na dik kan du tlang ani lom ni kha chu wang helai hmuna om khom po hi kan ni lom ni ka thil ti po ni mi lo thleng thleng in min pu dua engma thu chiang le dik jok po zong chuak le hra chiang masalovin ka ming lang hialin FIR in thelu to bok police station a inlan tura ko ni thil za thlak tak mai ni sin ma se hei in duang nge in bul po in ron tran ta reng alom achil nom masadok dok tu te ni boka kan zo fel lo lo mai niang chu kan in phor chuak ta sa boka pong sul tum kheste moi lo taka mei che chung kho sak kheste danina phal lo dam doi mangami shai rui kheste do tamin pu ming chiat na hian defamation kheste nen lam hian file kal pui vek ka duani ka han ti ta piap piap mai le an hlau thong mel chu mu nom dang dai tak mai hiani nge ni na vei thate te ko mai mai lai min ron pet ma sa or ve ni kha OC po chlo ding le ngalin FIR thelui phim khurangai thin renga sin thin rim thut wangemo lung oi lo na satli nei wango ta thelu chi ani lova baka thu chiang le fin fi na mu mal tak om lo thurin tlak lo phei chama ni chunga mailing che khol na mai ani tuna po hei marina alung oi mai thei to lova athil soyang khan kan kaltlang don ani ngat chuan tu emoni ber hi chuan zel bang in zut nge ngai don ani mele police ma thu buai hla buai nei lo rama in rem thei chu du thu samani ma se in rem na om lo ani ro chuan ke ni ho chuan kan hna kan tho ngai ni mai a han ti dap dap mai boka hlimpuya pa bok chalo ding le in athiam lo zo kan nia an thil ti sual chun pom thu le hrethiam ram tur chuan ngen na ron siama min en pa de renga wang chuan keima ber chungai dam min dil te po angma ma in ka hria hetiang thil he thlen non to lo tur thu soin an fa te pon lo zilin an lo thunun tur te nen lam chuan soi chho zela ke ro kalunga oi thei ri tlat mai lo wang chuan engma chu soilok du loin ka ngoi ta dai boxi an mang ang le hlau thong tel tel mel chu mu ve ula in khongai veo lo chuan in nui za ve thawang avotu in e ka che ti zong zong an form kim khop mai chutia keima bermin ngai chan tak thup sia chuan ka ding le tange nge a soitong khan in bultran sa he top thlen pui lo lo mai ke chuan ka duani hlimpuya po lo in siam that theina tur po ni mai the sin dot soi poizia te
dan phal lo dam doi manga sai ruya wanga shremna tor tur tele pong sual tuma wanga shremna mabak lo om chu ma chon tur ani ti chuan lo sim ve to ma na le tu poina thil ti man chu pe mai tur ani lom ni chu wanga penal court nei po kan ni reng bok ka han tia eng tin tak lo dong songang mo ni ka thinari malom tlemin tlai hlek ninga tila tatana hlu le poimo tak kalo ro em le ahun ma ke ma ngei poina ka khoi phal lo chumin lak sakin min ti chiat sak don ti na nia shrema phu ka ti a phu ngoi mel chero pui si baka police bank kan thleng ta sa bokalom limpuyan nu chu ka khongai ru khop mai ma se dik taka thil ti thin le ti du mi kania thu dik ka ngai poimo ma saber thin bok tuna hian a fa pathil tia wangin a ruk tak meu in a trapani a thiam lo zia mu chiang to sia kapa churin lo tak mai hian a lo ding ve te miala kan bo ruak ton mek chu hriat nuam lo ati in thil thleng chu poi ti hle bok amol phau thlakin a bo ruak du om lo tak chural thui se du thu ran soi ve a chung ku te poin rem sham chu thil tha ni thu te thui tak kal kher ngai lo in tha thiam tlangin kan thiam lo le dik lo na te in pom ngamin in ngai dam ton sham chu du dan le atua te jok tan po chuan thil thaber ani zokarin thu te poran soiluam bok ma pui pa po chulo ding ve bokin a fanu chunga khosaka tum dan chu du lova a huat zong takani thu le alung oi thlak lo ti thu te ran phu chuaka ma se pathian zara poi engma thleng man lo hlau thung kapa thu sei chu ron thlopin ron tui ni ngal zat bok thil poi tak thleng man lovin nun na hial chan le din mun der thonga ding kan omlem lo bok nen in hriat thiam sham chu ron soi moi ve bokani hlimpuya poin kan hriat thiam na chu tan om zia nein that pui ngei se du thu soitel bok tuna kan thlen chin hi du to ka a ai thui kal lo sham chuan ni lam chuan tha ti thu ron soilang tel hre thiam tu do thei jok le ngai dam tu ni chu har sat chang om thin ma se mihring nun ho na chuan a tul chang a om lo thei si lo ke ngei po hian mi te ngai dam na hriat thiam na le khongai na mamo hun kala nei ve in har sat na ka tok ve thei reng tho chung huna chuan eng po ka chunga lo thleng se han vui vai thei tur kani bik don lo ani tun angril rupu thu ka kaltlang pui ani chuan shremna chu pek du viau ma ila ngai dam na in thila ti thei ti ka hre ve kuru boxi tu te mai po chuan mit ka chunga a futa thup mai le chutiamin en thup dana la chuan aril ru hel le min zan lo om chhun te po kangin ka hria nang ni po ni ula in du bik don ami han ti mai hlom te chu ka cha kut ut kapa le ma pui pa du dan ka hre chiang to sia ka hnial lui tang don nge an duang chuan ka ti don hriat thiam a var ta ve lung chula oi chi lo ma se an thukal zonga chet lui shramero thil ti chi po vanisu lo hnialin khinglet lui shram ni ta ila ma pui pa hian a fanu ka ngai zon hian khap ta tlat mai thung si se alung leng na sa le hre om tia buai ber tur chu keima tho kani tin ka han ngai tu chian deuh chuan ke tlangwal thin rim thin thok thut du dan anga chet ngal vut ai chuan patling pani in ril ru fim tak pu chungan thu soi chu zom mai tha jok don chuan ka hre ang loi boxi lung chu oi lo hle ma se ma ni pa te thu le du dan nial tung thu om bik su le an duang chuan ke po chuan a tha ka hriat thu chu kan phu chu ave tak sham kha lungdam zan lovin ma se hlimpuyan hremna pakhat te ma tok loero chu poi hunala om ngei ka ring tlat midang chunga po hlimpuyan nu le pa te po chun lomin lom thumin hril mol mai apa tak phei chuan hre omati zul le ngal kanin mu khom khan bulatan rum ve te reng nen azor zo kan ni le ta si ka ken fop lo chau hi ni to mai vai chu ni ngatila ka ken sil du hialang chumale ma se chu em zong mizo pa tan chuan ke hanin sil tir vel chu moi love atul ka ti bok hek lo baka keima point ka ke chu ka sil fai ve thei tho ngai dam na chuan ra tha ron chu mol ro se
chu lo ni vai ro chuan voi khat rik buai chu om le nge yang zan lama leng tura chu ka tum chu in hnoi lama chuan hlimpui nu le pa te chu ka hmuwa lom thu soi thu pha choi ang chi bokin ani an local chan po ke ka man mo to bok nen uk sak lem lo chuan ka chu san ve tamai bok kanu le pa te nom tho kha ma pui nu le pa te laka po ka mak thasa chu that bel to khop mai an mak pa ni vat vat turin min du to ni hialin ka in ria katima ma dewem o ka thiam bik chi alo ma pui nen po chuan thilin herkul dan te chu kan soi dun mel mel ani po chuan ngai dam na chu dikati ve in riat thiam ton ram ram thei chu thabera riat thu te soi ve bok anin chunga chuan thudunin in kuarial chung chuan thlabial eng moi tak mai chu kan loma kan malam hun tur te chu du thu sam na nen kan soi pa zel bok pum khata in siam thoi thoya nu pani hun kan nga hlel thu te po kan soi mai heklo nula le tlangwal tan chuan hetiang lam thil vel hi suang tu na nen han sep ra tui chu nuam ve em bokani fa ka nei do na ni chuan an nu chuma pui ngei mai hiani yang kanin po na po thadunin kanin thachiang thokhat to boka kanin kara thil han soi hrele za tri tre tur omlem lo engemaw chang chuan hanin cranes mai chu chak omati ve thu te po soi te miala keipo kani ve tho thu ka hril nga zat ton hriat la nei lo ve ve ta chu eng tiang chi nge ni kha hriata chak om ve bok emalom ma se hriat chak wang mai mai han ti ve chin ngot la chu thil ti chi van hek su tuna tan ri chuan chak hi tok mai ro se kanin mangai na chu du tho zet hian kan han eile tu zoka